Dar ruk leh chanve a lo ri ta a. Tukin zinga Bible study leh tawngtai inkhawm a lo kal palai zawng zawng te Kohhran neitu Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Tukin zingah hian Bible study neih tur thupui hi Zawlneite lehkhabu atanga Pathian ram thlirna tih thupui hmangin Pathian thu kan zir ho ang a. Bible study hi kan nei hmasa ang a, tichuan tawngtai hona te kan nei ang a, thupui te pawh kan thawh ang a, tiang chuan hun kan hmang dawn a ni. Awle a hmasain Pathian hnenah kan hun tei hlan ang ule. Lalpa. Hun tha min pe a, i zah ngaihna kan la chang zel hi kan lawm em em a, tukin zingah hian i khawngaih lainatna te avangin lawmthu kan hrilh a che. I khawngaihna avanga hun tha kan nei a, Assembly te zalen tak maia nangmah chibai buk thei te leh tukin zing ngeiah te pawh Bible study leh tawngtai inkhawm na hun tha tak mai min pek avang hian kan lawm a, kan hnenah thu sawi la kan duh a, zawlnei te kal tlanga i Lalram thlirna chungchang tukin zingah hian kan zir dawn a ni a. Lalpa Thlarau Thianghlimin min zirtir loh chuan keimahni mai chuan engmah kan ti thei lo tih kan inhria a. Kan thiamna leh kan finna ten a tlin lo va, chuvang chuan Thlarau Thianghlim zawkin tukin zingah hian kan za thinlungah hian min rawn zirtir la. I Lalram kan thinlunga a lo lal theihna tur te, kan khawtlang leh kan ramah te, he khawvelah pawh hian Lalpa i Lalram chu a lo din zelna tur atana min zirtirtu Ke pen dan tur min hriattirtu a lo nih ngei theihna turin khawngaih takin tukin zinga kan inkhawm hi mal min sawm la. I hnena dilna te, kan lawmthu te, mamawh nia kan hriat leh tul nia kan hriat kan thlen tur zawng zawng te pawh Lalpa i ropuina tur leh nangmah duh zawnga i hma Nangmah chibai bukna hun atana kan hman thiam theih nan nangin i Thlarau Thianghlimin min kaihruai ang che. Kan hun leh keimahni i kut ropuiah Lal Isua Krista hmingin kan inhlan e. Amen. Aw hei tukin zingah Bible study kaihruai turin min han ruat a, ka hritlang deuh hlek a ka aw hi a ngaihthlak a nuam lo ang tih ka hlau khawp mai. Amaherawh chu tawngtaina nen min lo ngaihthlak sak dawn nia. Awle, Pathian thu kan chhiar nghal anga kan sawi tawng khan kan thupui tur kha Zawlneite lehkhabu atanga Pathian ram thlirna tih a ni dawn ni. Isaia bung 11 chang khat atanga chang kua hi a thui deuh hlek nangin hei hi Zawlneite lehkhabu atanga Pathian ram zia tur lo lanna chiang tak mai niin ka hria a, han chhiar ka duh a. Isai bung 11 chang khat atanga chang kua. Jesaia bul atangin chawrno a lo chhuak anga a zung atang te puak chhuak chu a rah ang. Lalpa thlarau, finna leh hriat theihna thlarau, remruatna leh chakna thlarau, hriatna leh Lalpa ṭihna thlarau chu a chungah a fuh ang. A lawmna chu Lalpa ṭihna a ni ang. A mita a hmuh angin ro a rel lo vang a, a benga a hriat angin a zilh hau hek lo vang. Retheite chu fel takin ro a rel sak zawk ang a, lei a mit thu hnuai rawlh te tan chuan thlei bik nei lovin a zilh hau sak bawk ang bawk ang. A ka talh tumin lei hi a vua ang a, a hmui a thawiin mi suaksualte chu a that ang. Felna hi a tai hren a ni ang a, Rinawmna hi a kawng hren a ni ang. Chinghnia chu beram no nen an awm dun tawh ang a, kei keite chu kel no nen an bawk dun tawh ang. Bawng no leh sakei bak nei vang lai leh ran chawm thau te chu an awm ho tawh ang a, naupang tein a hruai duah duah ang. Sebawng leh savawm an tla ang a, an note te chu an bawk za dial dial tawh ang. Tin, sakei bak nei chuan bawngpa angin buh pawl a ei tawh ang. Nau hnute hne lai chu rulrial kawko tlangah a tual chai ang a, nau hnute hnek bang tawh chuan rulmuk tawmkuk ko tlangah a kut a nghat ang. Ka tlang thianghlimah reng reng chuan intihnat a awm tawh lovang lovang a. Intihchhiat a awm tawh hek lovang. Tuite hian tuifinriat a khuh reng angin leilung hi Lalpa hriatna in a khat zo vek dawn a ni. Lalpan a thu kan chhiar te kan za tan malsawm rawh se. Amen. Hei BCM Assembly vawi 27 na in lo thleng a, Bible Study hruaitu atan min han ruat a, hei kum hmasa lam kum hnih kha kan nei thei lo va, khami tum pawh khanin hotute duhsakna changin min lo ruat tawh a, kan inbuatsaih ve vek tawh a, marawh chu a hun kha kan hmang hlei thei lo tukin zingah hian hei ka beisei tawh lo va, tum thum em em han inruat chu Ka ring tawh lo va, marawh chu min la duhsak zel a, Nomination Committee ten min lo ruat leh a, Pathian tih a niin ka hria a, Pathian leh Nomination Committee chungah pawh lawmthu ka sawi a ni. Awle, tun tuma kan thupui tur hi, kan thupui hi Ram chu Lalpa ta a ni tih a ni a, chumi hnuaiah chuanin Zawlneite lehkhabu atanga Pathian ram thlirna tih kan zir ho dawn a ni a. Bible study a niang takin study ang ki zawnga kalpui hram hram pawh kha kan tum ang a, marawh chu sermon lam zawnga han thlukpui hi a awl ang reng viau han kalkhawm hian khatiangah kha chuan kan hrethiam ang a, chuan hei zawl nei te hi an tam viau mai a Bible ah hian zawl nei zawng zawng te thlirna han tih kha tukin zing ang hun tawiah chuan a hman chuang lo vang a, chuvangin thenkhat kan Thlang chhuak anga chuta tanga Pathian ram an beisei dan kan thlir ho dawn a ni. Hmasain hei Pathian lal ram tih leh Pathian lalna tih chu thu hi han sawi hmasa lawk ila, hei thuthlung hlui hunah hian Pathian ram kan han tih hi Pathian lal ram Kingdom of God tih ai mah hianin Kingship of God, Pathian lalna tih zawk hianin a lang zawk mah mah a ni. Chuan chu Pathian lalnaah chuanin amah Pathian ngei kha lal niin a rorelna hnuaiah khanin awm tur a ni a. Chu chu Hebrai tawnga Malkuth kan han tih kha, kha pawh khanin kha kha Kingship of God tih zawk a ni mah mah a. Chu chu chutah chuan Pathian chu lal a ni lo thei lo a, a rorelna hnuaiah khan kun a ngai bawk a ni. Chu Pathian lalna ramah chuanin Pathian ngei chu chawisanin a awm tur a ni tih kha a lan dan tura chu ni ta. Isai bung 52 chang 13ah pawh khan kha kan hmu a ni. He ngaihdan hi thuthlung hluia zawl nei tena Pathian ram an hriatthiam dan a ni. Zawlnei lehkhabua Pathian ram zia lo thlir leh taila zawlnei ten Pathian ram an thlir dan hi an rawngbâwl hun chhung a zirin a danglam hret hret a ni. Chuvangin an rawngbâwl hun mil deuhin tukin zingah pawh hianin study hi kan kalpui ang a, kum zabi pariatna hun laia zawlnei te na an thlir dan leh sal tan hnu lama zawlnei te na an thlir dan tiang zawngin kan zir ang a. A tlangpui thu-ah zawlnei lehkhabu te atanga Pathian ram thlirnaah chuan Pathian ram chu thil lo la thleng tur anga ngaih a ni ber a. Chutih laiin an hun laia lal rorelna siam thatna tura beiseina a lang tel zel bawk a ni. Chutiang a nih avang chuan zawlnei thlirna atang chuan Pathian ram chu thil thar hlak lo thleng tur ai mahin Thil awmsa siam tharna leh din tharna a kawk zawk a ni. Pathian ram thlenna tur atan chuan hriak thih lal Messia chu a kipui berah an hmang a. Chu Pathian ram chu a lo thlen hunah chuan kawng tinrengah an tun hun aia hmasawnna te, nawmna te, remna leh thil tha dang tam tak a thleng anga hnam anga zalenna te leh ropuina thleng turin an beisei a ni. Hengah hian hmasawnna leh thatna chu thlarau lam aiin tisa lamah thleng tura beisei ni a sang zawk mah mah thung a ni. Awle, kum zabi pariatna a zawl nei te, eighth century BCE BCE prophets te Pathian ram thlirna lo en ta ila, kum zabi pariatna hun lai hian zawl nei engemaw zat an awm a, chung chu zawl nei Isaia te, zawl nei Amosa te, zawl nei Mika te, An ni a, chungte leh a dangte pawh an ni ang a, heng lehkhabu atanga Pathian ram thlirna chungchang tiangin lo zir ila. Hmasa berah chuanin Isaia lehkhabu atanga Pathian ram thlirna nichinah khan Pathian thu kan chhiar a, bung 11 chang khat atanga chang kua te, tin bung 65 chang 17 atang khan bung 66 chang 24 thleng khanin he Pathian ram. chungchang hi sawi a ni. Isaia lehkhabua Pathian ram chu ka tlang thianghlim tia koh a ni a. Chu chu Jesaia atanga chawr no lo chhuak Mesia chu lal niin ani chuan Lalpa thlarau finna leh hriat theihna thlarau, remruatna leh chakna thlarau, hriatna leh Lalpa ṭihna thlarau neiin felna leh rinawmna nen ro a rel ang a. Chu chuan retheite chu fel takin ro a rel sak ang a, mi thuhnuai rawlhte chu thlei bikna nei lovin ro a rel sak ang. Isaia Pathian ramthlirnaah chuan thil siam dangte leh mihringte inngeih dial dial a awmna, thil siam hrang hrangte pawh zalen taka inngeih a an awm hona ni turah a ngai a. Chutah chuan intihnat reng reng a awm tawh dawn lo a ni. Chu mai ni lovin mi zawng zawng chu chuan Pathian an hria anga a duh zawngin an awm tawh dawn a ni. Chu Pathian ramah chuan sualna in hmun a chang lo vang a, Pathian lalna hnuaiah mi zawng zawng kunin dik tak leh fel taka rorelna hmun a ni tawh ang. Lei thar leh van thar siam a ni ang a, chutah chuan ṭahna leh lungngaihna a awm tawh lo vang a. Mihring dam hun chhung pawh rei tak ni turin an thawhrim rah te pawh an seng ang tih kan hmu a ni. Pathian chuan eng hunah pawh an mang anna te an chu hriain an duhna te chu a chhan sak dawn a ni tiin bung sawmru panga ah khan kan hmu a ni. A dawtah chuan a pahnihna chuan Amosa lehkhabu atanga Pathian ram thlirna, hei hi bunga chang 24 ah te bungkua chang 11 atanga kan chhiar khan kan hmu a. Hei Amosa hi a hun laia zawl nei dangte anga zawl nei hnathawk a ni lova, lo neitu, beram vengtu leh theipui huan enkawltu a ni a, Judai ram mi a ni a, marawh chu Israel rama thu hril turin Pathianin a ko va. Chu chu a ni a, Amosa chuan Pathian ram chu fel leh dik taka rorelna hmun tur niin a ngai a. Chutianga rorelna chuan miretheite leh Chanhai zawkte chanvo humhalh sakin, chutiang ram chuan Israel leh Judai ram chauh ni lovin a chheh vela hnam dangte pawh huam vekin a hmu a, chu chu Amosa bungkhat bungkhat leh bunghnih kan en chuan kan hmu a ni. Amosa thlir danah chuan Lalpa ram lo thleng chu Israel ram tundin lehna nen thil inang a ni a. Chumi hunah chuan Davida lalram chhe tawh chu tun din leh a ni ang. Chutih hunah chuan ram chu malsawmna niin tlang sang chuan uain thlum a far tir ang. Chutah chuan grape huan te an siam ang a, an ramah chuan nghet taka awmin nghet taka awmin pawh chhuah an ni leh tawh lo ang a, sal hruai an ni leh tawh lo vang a, an ramah chuan nghet takin an awm ang tih kha Amosa lehkhabu atanga Pathian ram kan hmuh dan a ni. Pathumna chuan Mika lehkhabu atanga Pathian ram thlirna, hei Bungli chang khat atanga changah khan kan hmu a. Zawlnei Mika hi Amosa rawngbâwl hun laia hnu rawngbâwl hnu deuh lawka rawngbâwl nia ngaih a ni a. Amosa rawngbâwlna hianin a hneh deuh nge nia miretheite thlavang hauh a ti na viau a ni. Miretheite chu dikna nena rorel sak tur leh anmahni hmangaih a tulzia a au chhuahpui nasa hle a ni. Mi ka thlir dan chuan Lalpa ram a lo thlen hunah chuan Jerusalem-ah hnam hrang hrangte chu Lalpa chibai buk turin an a inah an kal khawm ang a, chutah chuan Lalpan ro relin indona hmanrua te pawh chu lei lehna hmanrua an chher ang a, remna leh muanna ram a nih dawn avangin mipuite chu thlamuang takin an awm dawn a ni. Kha kha eighth century BCE prophets te atanga Pathian ram thlirna kan zir theih chin ni ta sela, sal tan leh a hnu lama zawl nei te Pathian ram thlirna exilic leh post exilic prophets te thlirna hi lo zir leh ta ila. Babulon sal tan lai leh a hun a hnu lama zawl neite lehkhabu hrang hrangah Pathian ram an beisei dan hi kan hmu a. Chung atang chuan zawl nei Jeremia te, Joela leh Zakaria te Pathian ram thlirna an zir ho ang. Nichina kan sawi tawh ang khan zawl nei tam tak an awm avangin kan zir vek seng lo ang kan tih kha pathum te tein kan han thlang chhuak a ni. Hmasa berah chuan Jeremia lehkhabu atanga Pathian ram thlirna Hei bung 32 chang 36 atanga 44 ah te. Bung 33 chang li atanga chang riatah te Pathian ram chungchang hi kan hmu a. Zawlnei Jeremia hi Saltan hun laia rawngbâwl a ni a. Juda lalten Pathian thu an awih loh avanga sala an tan hma atanga Pathian thu awih tura thu hriltu niin nasa taka sawisak leh tan tir te pawh a tawk a ni. Chutianga hrehawm taka awm chung chuan Pathian ram beiseina thu a puang chhuak a. Pathian ram a lo thlen hunah Juda awm dan leh Israel te awm dan chu Pathianin a lam let tir ang a. Jerusalem tihchhiat tawh chu tun din leh niin chumi hunah chuan miten Pathian ṭihna an nei tawh ang. Chutah chuan Juda atangin chawrno a chhuak ang a, ani chuan dik tak leh fel takin ro a rel ang tiin Pathian ram Jeremia'n a thlirna kan hmu a ni. A pahnihna chuan Joela lehkhabu atanga Pathian ram thlirna, Joela bung thum chang 16 atanga chang 21 ah khan he thu hi kan hmu a. Zawlnei Joela rawngbâwl hun hi chiang taka hriat ni lo mah se, tunlai mithiam tam tak chuan Saltan hnu lama rawngbâwl niin an ngai a. Joela thlir danah chuan Pathian ram a lo thlen hunah Lalpa chu Jerusalem-ah chengin Chuta tang chuan ro a rel ang a, Jerusalem chu hmun thianghlim a ni ang a, tumahin an hneh tawh dawn lo a ni. Lalpa chu a mite tan inhumhimna kulh bing a ni ang a, ram chu malsawmna hnute tui leh grep tamna hmun a ni ang. Lalpa chuan rawng taka a mite chunga titute laka phuba lain a zuah dawn lo a ni, tiin Joela lehkhabu-ah chuan kan hmu a ni. Tawhberah chuan Zakaria lehkhabu atanga Pathian ram thlirna lo en leh ta ila. Zakaria bung riat chang thum atanga chang riatah te, bung 14 chang kua atanga chang 17 te khan heng hi kan hmu a. Zawlnei Zakaria'n Pathian ram a thlir danah chuan Judai ram leh Jerusalem chu hmelma ten an bei ang a, nimahsela Lalpan a mite a chhan chhuak ang. Mite chu Lalpa hnenah an kir leh ang a, anin a lo ngaidam ang. Jerusalem vela tlang te chu tihhniam a ni ang a, Jerusalem erawh chu a hmun ngaia awmin a vela ram te chu chung daihah tihsan a ni ang. Jerusalem atangin tuinung a luang chhuak ang a, lei chunga mi zawng zawngin Lalpa chu an bia ang tiin a sawi a ni. Awle, Khang kan zir te kha hetiang hian han khaikhawm dawn ta ila. Zawlnei lehkhabuah hian Pathian ram beiseina hmun hrang hrangah kan hmu a, heng atanga Pathian ram zia kan hmuh theih te hetiangin khaikhawm ta ila. Pakhatnaah chuan Lal tha leh dik a lo chhuak ang. Isaiah bung 11 chang khatah te kan hmu ang khan, chu lal chuan fing takin fing takin dikna leh rinawmna nen ro a rel ang chang ngah khan kan hmu a ni. Chuan pahnihna chuan chu lal rorelna hnuaiah chuan inhmelmak a awm tawh lovang. Mihring mai ni lovin thil siam dangte pawh inngeih takin an leng za dial dial ang. Isaiah bung 11 chang ruk atanga chang kua te, tin bung 65 chang 25 te khan kan hmu a ni. Pathumna chuan retheite chu fel takin rorel sak an ni ang a, thlei bik neihna a awm lovang. Isaiah bung 11 chang li leh Amosa bunga chang 24 te. Palina, Lalpa rorelna hmunah chuan remna tak tak a awm ang. Mika bung li chang khat atanga chhiar chuan kha kan hmu bawk a. Tichuan, pangana chuan Jerusalem chu tundin leh a ni ang a, ropui takin a awm ang a, chutah chuan Lalpan ro a rel ang. Isaiah bung 65 chang 18 atanga chhiar te leh Joela bung thum chang 60 leh 70 te kan hmu a ni. Parukna chuan Pathian ramah chuan lungngaih mang an leh an chhia awm tawh lovang, Zakaria bung 14 chang 11 ah kan hmu a ni. Nen tawh berah chuan Pathian ram lo thleng tur chu thil thar hlak ni lovin, thil awmsa siam thatna leh din lehna a nih avangin hnam dang Pathian thu awih lote tan hremna leh hnam thlan Israel te tana Pathian malsawmna lo thleng tur angin zawl neih te hian an hmu a ni. Awle, tihian tlang lo kawm dawn ta ila. Lal Isua zirtirna leh a thil tihah hian Pathian ramzia chu a lang chiang ber a. Lal Isua'n khawvela rawng a bawl laiin thlarau damna chauh ni lovin taksa damna a ngai pawimawhin Damlote leh natna hrang hrang veitute tidamin chak lohna nei chak lohna neite a pui a ni tih kan hmu a. Chu chu Pathian ramziah chuan a tel tur a ni reng a ni. Chutih laiin Mizo theology-ah hianin vanram ngaihna, van lam van lam ngaihna leh lei lam ngaihthahna a nasa hle a, a hluar hle a. Chutih laiin mi thenkhat ve leh thung chuanin van lam ngaihthahna avanga sum leh pai ringawt buaipuia thlarau lam ngaihthahna Chutianga ngaihthah tak tak hmuh tur pawh chu an awm ve mek bawk a, an awm teuh bawk a ni. Kan pung sawt viau pawhin a lang. Pathian ram chu thleng mek leh la thleng tur a nih anga kan tun huna thleng huna thlenga lan chhuah tir tur leh hun lo la kal zel turah pawh a famkimna kan thlen hma chu thang zel tur a nih hrethiam a, kan thlir leh kan beisei dan pawh hi chumi anga siamrem a hun ta hle mai. Hei hi a pawimawh riauin ka hria. Mizo te ngaihdanah vanram, vanram ka ka kai ang tih emaw, vanram ka thleng ang tih emaw hi kan tehnaah hian kan hmang lutuk a. Chu chuanin eh vanram kai tur thil nia kan hriat chinah chuan kan han fimkhur a, chumi han thleng lo deuh tur nia kan hriatah chuan kan han fimkhur thiam lo deuh a. Kan vanram kaina a dal tawh lo nia kan han hriat chu kan han inthlah zalen deuh ngawt mai thin a, heng te pawh hi a tha lo hle a ni. Pathian ram chu thleng tawh thleng mek, thleng zel tur a nihna ang a, keini hnenah hian Pathian ram chu thleng tura ke pen tur zawk hi kan nih laiin khatiang kha lo awm a ni. Tin, Pathian ram chu Pathian rorelna, Pathian duhzawng tihna leh chawimuaia awmna a nih angin Pathian rorelna leh kan rorelna te hi inmawi se tih hi vawiinah hianin ka han sawi duh chu ni. Khawvel rorelna mai bakah hian Kohhran rorelna te pawh hian duhsak bik neihna te, duhsak loh bik neihna te tih bo ni sela, intih lawmtawn tumna te, inelrelna te, duhsak inhuphurhna te, Midang sahrang hmuh lenna te, heng te pawh hi dah bovin Pathian ramzia lang turin inhmangaihna te, inlainatna te, midang tana malsawmna ni tura an thatna tura thil tih te, thlei bik leh tih bik neih lohna rorelna te hi tundin ni sela. Zawlneiten Pathian ram a thar diai lo thleng tur aia awmsa siam tha tur zawnga an hmuh angin kan ram khawtlang leh kohhran te hi siam tha turin hma i la ang u. Hei hmannia ka thil hriat pakhat chu ka rilru a tina khawp mai. Kan thianpa ah kan fapa thianpa nih chu hi JE a ni a, naupang te a ni a, eh hmun pakhata hna thawk a, hna eng nge awm a hnathawhna hmunah khan contractor ten an hnathawhna lung tha lo hman an tum a, a phal lo a ni, a rem ti tlat lo mai a. Tah chuanin khatia rem ti tlat lo kha engtin nge a rawn kual a rawn kual a, an sawn daih mai ni. Khatiang ang ram mah khan kan awm mek a ni, kan Zoram hi rilru a na thin. Chang chuan ka ngaihtuah thin a, Kohhran hian Pathian ah Kohhran hian sorkar hi siam that hi kan hna a ni kan tih rual hianin a chang chuan Kohhran hianin sorkar tih dan hi kan entawn nasa si a, sorkar zawk hi siam that loh chuan Kohhran hi kan tha thei lo ang a tih te pawh hi ka ngaihtuahna hian a awm rum rum a ni. Sorkar zawk hi tha se Kohhran in kan tha ve mai ang a, kan entawn nasa sia tih te thlengin ka ngaihtuah anih chu. Hei kan rorelna tam takah hian Assembly ah te pawh hian a nih tho hi. Eng emaw kalphung deuh tlemin sorkar chu eng nge organize zawk a lo ni a, thil an han tih dan te sorkarah pawh chu tichuan an ti tih chuan kan thle dual zel ringawt mai a ni. Chuvang chuan sorkar zawka hi dik thei se chuanin Kohhran pawh hi kan dik ve mai ang a tih kha a lehlama kan beisei dan letling chiah khan ka thlir deuh tlat tunlai chu. Kohhran zawkin sorkar siam turin hma han la dawn mai la, remchang lo chin a lo tam si a, duh loh chin kan lo nei zel a. Hetiang hi a nih avang hian ka beiseina hi Kohhran atanga sorkar va siam thatna tur chuan tawngtai bak hi tih theih hi kan nei mang bawk si lo a. Han ti chiam dawn ila a lo rem lo leh zel bawk si a. Pastor te nih phei chuanin han sawi ve chiam pawh i rem vak lo leh ang a. Tih lai karah khanin engtiang angin nge role hi kan play ang tih ka ngaihtuah ka ngaihtuah. A sorkar zawk dik tur hian hma lak hi tlem chuan tun ai hian kan tihnat deuh loh chuanin kan ram hi a tha zo tak tak lo ang a, sorkar a dik loh chuan kohhran zawk khan kan entawn zel si a, min hruai buai leh zel zawk a ni lo maw tih kha ngaihtuahna ka nei nih chu kan sawi hlek a nih chu lai kha ka rilruah tunlaiin a awm deuh tlat a, chulai chu a ni a, rorelna dik lo te pawh hi sorkarah kan beisei thin, khawtlangah te pawh kan beisei thin, heng zawng zawng te pawh hi ni e, kan beisei tur a ni a, marawh chu chutih reng lai chuanin kan entawn ber ten nih thin avang hian a chang chuan kan thil tih dan kan inthiamna tam tak a hi helai hi a ni ve deuh tlat si a, chuvangin sorkar tha kan neih hi a van tul em tih kha a ka rilruah hian a awm a, inthlan dawn hnaih vang deuh nge pawh ka hrethiam lo, ka rilruah hian a awm viau tlat mai a ni. Chu chu a ni a, kan tawngtainaah pawh Pathian Hnenah pawh hei hi i dil teh ngu sorkar tha hi nei hmasa ila kohhran hi chu kan tha mai ang e kan entawn em mai tih hi ka hriatthiam dan a ni rih a, a dik lo mai thei engpawh ni se Pathianin a sorkar tha tak min pek theihna tura kan tawngtai hi chu a tul hrim hrim tawh hian ka hria, kan tawngtai lo thin lo ka tihna ni lovin lehzuala kan tawngtai pawh a tulin ka hria. Chuvangin. Zawlnei tena Pathian ram an thlirna pawh nakina ropuina tur mai baka tuna mi siamthatna a tel avangin keini pawhin hei hi tih tur kan nei ve a ni tih hria ila, kan khawtlanga Pathian ram a lo thlen theihna turin keini pawh hianin tih tur kan nei tih hriain vawiinah hian zawlneite thlirna atanga Pathian zawlnei tena Pathian ram an thlirna atanga Kan thuzir te hian kan nun min kai hruai sela, hma kan lak dan tur te pawh mit thar te pawh min put tir sela, tar mit thar te pawh min neih tir sela a tul hle in ka hria. Awle, khati kha kan theih tawk ni sela Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen.